kan in luana nei tupa thilton ziak tu Peter rin fela zan khat chu kan in luana nei tu te ina kan thian thumin kan leng chawa in lua man pek a hun to awangin poisa te kan han in khon khoma pek ngal pa kan ti ani kan leng chu kan ti tui phian maya thrang lam te kan soi kaya kan riat ang te chu kan soi tui tang khop mai chuta kan in luana nei tu pa chuan ti hian aron soi ve ta a thingtlanga piang le seilian kania umi pa pakhat kania kan in ngai na lo dun hle maya nu le pa bula felzok ni kan in chu hi ani deuh ber mai class 2 kan zir kum top lama hian eizon na tha be sein kapa te chuan khopui lama minron pem pui ta a tun thlengin kan la om ta zel ani hi kan pem don lai vel chuan ka umi zia hi adang lam em maya ke chuan kalo u saklem hleilowa kanul e pa te po chuan kan khua kan pem san tur chu a uin angai aniang a hu phur mai mai ani hi anti maya ka u chu lungai em mel a purenga anun kha aruak em ni ber hian a hriat ani khopuya chuan kan pem lut ta a kan kholui chu ngai ve viau ma ila no pangti taka lunglen shelowin kan om chho ve ta no ani kapa chuan na te thokin kan le kang chho ve ta hret tuna chuan pathianin na thatak le nupui fanau te min peta a ka upo tuna chuan nupui fanau nein Delhi lama ana awangin an om to a kanu po an bula chuan a omin kapa ero chuan min boral san to ani nikum masa khan kan pian na khua chuan kan chhungin kan vazina kan pem san don ni kha alo ang to lo kher mai an lo changkang sot ve em a pian na khua ti taka nuam hi ka ti em maya ka fa te hruain kan no pan laya kan in piam na thin te chu ka to kwal thina kan ho don ni tlai chuan ka fa te hruai lovin keima in ka tei chuaka daya kalin tlai thim dona ka ho ta chawa khua ka lu don chuan khua at thim tan ta ter mai chutia man mu ang reng taka ka kallai chuan kongsira lungdo a chuan mei cheno pangkum komi om vel hi alo thukun tlak maya hetiang huna mei chia no pang le ngal makkati le a kavapana mami engei ti a ti pa in kazuk kun yama korfual par bal zet mai hi alo ha a arim ero chu ka hre hau lo thung aron hoi chuak chu ka phuzuk maya a mai chu adang war pap maya asam chu a hu te po ang min chang lo chuan ngun zet hian min ena karap lek mai ka in ti pa chang luya khoilaya nge in oma kan tile rama ka zona min chang lo chuan remruata ini tiro chiang pak yan aron ti a amak ka tilutuk he no panghian engtin nge min hriat ke en tlok tamaya ka mak ti mel chu a hrethiam ani nge yang min hreto lo mi aron tilia mak ti se thian kalu chu kabu a ka hrelo ti a hriat chuan a mel chu anwal deuh roi hian ka hria he no pang hi ka hrelo ani ka fa tenen hian anlawin kom thin aniang chu ngai tuana chuan tlemin min hnem dewa chu mai cheno pangte chuan i usanga a local ve na nge aron tile chu ka phun salutuk ka fa te thian ozong alo ni lo ka unau pa po hria ka makti chu lo na in aron chun zom ngala chuta engwain nge lal lian sanga chu a local ve lo engwang ngen nang hian min thriat to lo ti pa chuan amit mu chu aron tol chuak pur maya ka che thei to lo ka ma chuan a kang ta riai maya thin rim mel em hian min mel run tameya amit meng chu adum lai po om to lovin avar plan ta pup mai u sang aron huai kiro aron ti khok le tarum rum maya ka khur zoi zoya
ka ru te chu azoi vek to ka mit sula engma hria zui ka nei talo ani ka har chua le chuan ka thlen na ina kalo om to a ka rei em awangin kanupui chu alo mang ang hle hi alo ni a min lo zonga kholaya kalo let reng chu min lo mu alo ni a thil om zia min zo sap hlom na in engma ka soi du lova atu ka chuan kan hota a ka u mal chu ka rel ruwa oma thil dang reng ka rel ruwa hian a om thei to lo ani in kan thlen chuan Delhi kalturin ka in siam ngal le ta chu ka kha mei cheno pangkha ka u nen enge anin lai chin na hriat ka du ani kanu pui chuan min thetiam lo hle maya Delhi kal chu a phal talo aril ru chu hriat thiam puin engkim chu ka hril ve ta a ani po chuan hrechiang chakin ka u mutur chuan kalwat turin min ti ta zoka Delhi ka thlen chuan ka u chu a hna awangin alo zin bo lai hi alo ni a kanu in min lo mu chuan min lo ngai em mai hi alo ni a zin na chang kalo hrengai lo kha ka in thiam lo hno le zok ani zana chuan na ka tho pa tu awangin lekha chiar na pindana kariak maya an lekha burem khom te chu ka keu kwal dan dana chuta album lui lam to pakhat hi ka mu a ka u album alo ni kan en chu kan no pan lai thalak hi alo ni a kan lo bathing ngai em nui kur chung chuan ka en zela primary school kan kalaya kan school pum thalak hi alo oma lungleng rutak chungin ka en wanga ka phuta zok mai asira mei cheno pangding chu kha nu ngei kha ani ka en tlok toka ka hre chuak ta marami kan pem don ma a luite tui lianin alak ta kha makkawati em ka u chu lo ho wat se ka ti kher mai Delhi ni thum ka cham nu chuan ka u chu aron ho ta a ka jin thu chu anu puin alo hril lok awangin ka thil tur min ron lei sak ve te miala hun kan nei dun ve le lekha chiana pindana chuan ka hruai luta ka jin chan te le ka fa te andam tha em ti te chu min zot lu ama ke chuan ka chang tha pe waklo mani khan kan kholuya kan vazina ka ti ngal tol maya min ron mel zok pa chuan anwa mem atir ngota nuam henu hi ilahria em ti pa chuan kan school thalak chu ka lek ka nga mak ti mel dewa min en lai chuan abula ka wathu a amal chunga thalak chu da in asira mei cheno pangding marami chu ka kok ta a amel chu kalo en renga adang hal lopin ka sia athi to ber chu min zo aron ti chuaka ke chuan ti fu in ti zatin ni e athi to ma se kan khuwa ka vakal khan ka mu asin ka ti ta a oi lo lutuk mel ka mu chuan ka thin rim lek mai he nu hian i ming alama khuwa a hruai kir le tur cha in min ti kan ti zom le ngal zata ka u chuan engma asoi lo na in a khur ti ka va hre theya chuta ama nen hian enge in zom na in nei khati lai khan in ngai zong em ni engwang nge mu che adua ka duang po ka soi zo man lo ka u chu aron au chuaka khonga in engma min zot to su ti pa in ding hluaya a vei ta sak mai kalau en renga a mel chu a buain amang an mel ema kan khuwa kan chua san don laya ka u kha anile taperin ka sia engkim min hril vero ka vati chuan chau mel em hian min ron ena chuta athi ni khan luya khan kan kal hau ani aron kita ka ngak hlil mel amu chuan akut kha ka chel thei ta thlot lo ani khati lai khan no pang mai kalani a witling to chu ni la ka pot chuak thei nge yang amang ang mel le lau mel kha kala reng thin lun thleng hian kala in thiam thei lo asin atita a thil om dan chu karin riat pe thei ta ruai mai chuta ka u chuan kha mini khan luya tui kan chenga ro aron sura tui aron tam ta em maya midang hau zong chu tui atangin kan chuak to a mara mi chuan a chapal a thlau awangin a hleu let le a tui aron tam bel tel tela vaw kam aron thleng chuak tur kha kalau puya tuya khau to nen
ka thian te la an tan ho zo to si keima mai chuan ka pot chuak zo talo ani atile ta a amit tuiron nam tur chu kalo en renga ma se ka u chu apa ema mitui em chu ati kapik lo ani ka u chu ka khongai thara kan pem dona alungai mel te kha he thil wang hi alo ni si khati lai khana tan u nau pathatak lo ni ila athatur kain thiam lo em maya ka u hne na chuan eng po ni se kan kholuya khan kal le ang miang marami khan ron ruai tur cha in min ti a engemoni soidu ane niang katita a ka u ero chuan lo du hau lo mai kal chu atum lo bur maya eng ma soitur kanei lo ashim shemin thla ka hlau ti chanin atanga kela chuan ani ai po in ka hlau zo kom si a kan kholui chu voi khat ma kal to lawa he thil thleng hi theihil mal te karil ruk trin ma se karil ru akam tlat pa ka naki na in china le in thiam lo na kan nei ka hlau si ka u chu ka thlem gial thina adu ngai box si lo kamang ang tan ti ti ta der mai kar ni ngot ka cham ta ani la chuan ril ru athak du si lova naki na thlem le karil ruk te zo ka ho don tuk chuan ka u chuan kan kal ngei don ne ati ta hlau mai a ril ru athak chan ka zo chuan amumang lama alo ti boy thin ani ome ka khongai em maya amala chu ache so driau hian ka ria a kan kholui lama kal tur chuan ril ru kan siam felta a kanula chuan kalve alo tum khop maya kan khuwa ka ngai atiklat peka ka u chuan remchang danga ala ruai tur thu athil pon andu si lova ke chuan mimal thil tak mek ani thu ka hril hnu chuan kan kalsan thei ta sha ani kan khuwa kan thlen chuan mak anlo ti hlom khop maya ke pe chu athlama sa lokin ka kal to si ka u hian a to vele cha ka ti in chuan lam hote te kan siam deuh reng mai ani kan thlen zan chuan marami thlan kan pan ngala marami ron in lan hun chu kan ngak taran maya ka u chu azam khop mai engwanga min mu hi du nge ani ang le atile ri thina kela chuan a chan om ang ka tre box si lo athin arim em ti chau kha ka re si sarkar chan ve don lai marami thlan chunga kan thut nu po chuan marami chu alaron in lan thei reng lo maya ka u hlau to le ning to chuan hom ayang ati deuh sek to maya ke po chuan ka hlau ru ve thau box si ma se kalnon le ka hupur awangin ngakram ramang katia kha eng box si lo rm maya zelzuk karil ruk ta izuve du em katia ani chuan hai alo ti chumbung mak maya kanui lek ani lighter kan tal eng che chuk karei marami mai war pap chuan minlo en reng mai hi alo ni meizel chu phu thot pa chuan ka tol nung tora ka upo chuan alo mu ve chi ani tur ani kan tol nung du na athan lung chu kan ngeng dun ngot maya ka thisen sam kallai chu atop ni ber hian ka ria chuta marami chu borwa ka chuan kang riaya ka u hlir chu aen bok ka u chuan ka kut chu ron mer nget sawa marami ati chuak sapa marami chu ka u ma chuan aron tlathata riaya doi jepa engwang nge min thi tir aron ti ta ka u chu atong lo ka ve en chu than tuina lo bual zoi maya adang war vekin ka ria chuta marami chu ka ve en le athin rim mel chu rap thlak tak ani min chang ta che doi jepa ti pa chuan aban veilam chu athon loka ka u chu aron vom tamaya kalorak tu ara ka u chuan khur zoi chungin min ngai dam ro maram ka thiam lo vek ani ati chul maya han thau chuak turin ta hrui reng kalo nei to si lova hi turin min tha min kalsana min pem chua san le ngala nang ti se om ve tur che hian kum engza nge kalo nga che aron ti le ta phiar mai tuna chuan marami po ani to lo ram huai ni to perin ka sia engwan nge tuya khan min len tir aron ti le ka u chuan no pong mai kalani alom khati lai khan ka thane zongin po chua che kha ka tu masin ka u chuan aron ti chua ka a o cho khuna sa hle ani marami chuan ma se min tha ani kha
aron ti le a ka u chu athi thei mai don hian ka hre to ani ka u hian pachuak tur che khan thei to pachu asin dik tak chuan akal san lo che a midang zongin an tan ho san lai che po khan ani chuan ang hak che a i chuak tur apui che asin ka ti chuak ve ta phong maya marami chuan mi ron ena chuta ka u a en le a min thla nu khan engtin ngei om ve reng reng atita a ka u chuan tuin alen tha che a karon zui che a lo ti a chuta marami chu en pa in ka aw vak vak che a ka mu zui to si lo che ani khuwa ka tan ho a khomi te ka hrila ka mang ang lu tu ka sin ka khungai em che a email ka mur thin atile ta a mak dek mai maram mail chu aron pa ngai te tela akor hak nong le bal mai te po chu aron fain adam lai mail ang chia kha ani tamai ka unen chuan kan endun tlok e po chu mi panau pang kum sari mi kha ni thar le ta in ka in ria a ka u chu ka va ena lungleng mail hi alo pu a marami chuan ke point ikut kha ka chel reng thelo ani tui kha ka ha ka ikut kha ka tha ani sok ta in ka ria aron ti a ke chuan marami hne na chuan ka u sanga hi nangma awangin in thiam lo takin anun amang chawasin kalau ti wata marami chu anui sanga kalau hothin cha no pang mai kalani wang ani e ti in ka u chu a ena tuna chuan puiting inni to bika min the ngil ula kadu ani sanga in thiam lo to lo la i thiam lo eng ma om lo ti ka hre to e ti pa chuan marami chu zoi soin aral tariai riaya marami chu ahim mel le a aral nu chuan ke po chu ka thota siai seya anu dewa chuan ka mezial bung chu ka bachara ka tan kai le tur chu ka u chuan alo beng kha a ho ang atita a ka unen chuan chaw tak chungin kanin kwa ho ta ani ati a kanin luana nei tu pa in asoi zo chuan kan to huai maya sana kan han en chu alo tlai he to maya jing tho ma te kan ngai awang chuan kan ho san ta a